Hello. I zai duh lo em mai. Hello. Hello. Buin fa kan ta. Man love i zai duh lo em a. I min me ding. Arsa. I min me ding. Arsa. Ka ti dan dan ti no la. Ani hlim. Ani no. Ani. Voi sun i min me ding e ka i mi sun ta mo. I mi tho ding. Ka um mai mai ding ka zal mai. Mai mai no la um tak tak no. Ka um tak tak pai no. Zai phawt rawh le. Han zai phawt rawh le. A chin dan. Zai phawt rawh le. Em. Maski hai chi he ta. Lai tuam. Reng hai ni. Reng kai hai an ni. Ya, maski hai chu kha. Film ha man chang la khati. Eh. Ha, yung post khati. Eh. Na khai. Mi thau to pa film an chang a hi dam. Hui hui da man tia. Lo en ma. Oh, YouTube ai en no khaman e. YouTube ai zuk sa chi khaman na. Le. Hi ting. Kalam. Kalam dan kha i thiam ve em. Thiam ta lo ka zuk tho tu ma mo. Ni cha. Ni thi e ni hi hi nan tho la ta. Hui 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 hui. An an cha ka chen khom hui hui an ji kan nom. Eh. Oh, pati ni papa children day din na i mi so pe din. Mi Kaya lam happy Father's Day kong tia. La tam ka su present din na i mo mi present ve ding. I mo tu khan la hong present la chen hong present beng ka te. Ay ka present day ta che. Ay tu khan Welcome Children's Day a i lo sak lo ka ngai. Advent Bukan fa ka din ta Children's Day a. hiti. Bukan fa ka din ta hiti. Fa ma khan. Kan fa la yan ta hi. I fa lai ko man sak thei. E bao pu pu ta. Khong ko mo kha. Buổi phát lại rồi. Thầu bò bà. Bu fa lai ko man tho thei tho an sak thei tho an nom ka yam ka bu fa man lamin ka sak pe an nom. Bu fa lai cho sak pe da. Ê. Dạ. Lại mà hít lên. Chào ê lá không mà Tôi đâu đâu bà ka hít nè. Tôi đều đều không phải lo bà. Ôi, tí trắng khát không mà chín nè. Phải lo bà. Oren khopui vô dinh. Bố có sắp lo rồi chứ. Chuan eng e adang. A dang enge niang? Post lo ve a pasal. Ka post duh tawh lo reng reng. Thlalak nal deuh mi rawn thawn rawh. Ka dah that tur. I zai vat vat loh chuan maw i zai lo a ni mai. Zai phawt rawh. I ngai i ngaihtuah rei em mai. Vang suh se. Sunday school ah Sunday school ah in sak hlak khom. Sap hla khom. Mm. Mm. Children's Day a maw? Tu khan hla ṭha tak ah yung sak cun Children's Day a maw? July July to December i tuition fee ka hung pek vong ding. Cucu ka pung present ding che. Ka tan lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka hrilh ta lo. Ka kawng a bulan thawk khan sak tha rawh. Ka tan lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kawng te tluangin nang lo mahse hei hi ka hre reng min enkawl thin min hmangaihtu a ni kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Ka hla duh ber a nih chu. Kha kha hla ka sak kha chuan ka tap thin. Pathian hi kan tan a tha a maw? Min enkawl reng a, aman engkimah min hria a, chuvang chuan ka tan kan tan Pathian a tha a maw? Chuanin nang pawh I duh ber kha Pathian thatna avangin maw ama thu ang zelin i awm anga maw? Chuan ama thu awitute hnenah chuan Lalpa a tha a, mahse misualte tan pawh Lalpa a tha a, tiraw? Chuanin min enkawl a nitin boruak hmuh thei leh hmuh thei lova te pawh a malsawmna chhiar sen lo min pe a. Chungte chu mihringin ngaiah kan nei a, Pathian hi kan tana a that zia pawh hre lovin maw? Chuan Pathian hnenah khan lawmthu i sawi thin em? Pathian a tha si a, tiraw? Pathian hnenah lawmthu i sawi ngai em? Umm, a lawm. Ni leh Pathian fak nan sa leh ang aw kha kha aw. Umm, sa ang. Ka tan Lalpa a tha. A ni. Atangin. Ka lalpa a tha a ni. Aw ka tan a tha a ni. Ka kawng te tluangin nang lo mahse. Hei hi ka hre reng. Min enkawl thin. Min Min hmangaihtu hmangaihtu a a ni. ni. Kei Kei ka ka tan tan hian hian Lalpa Lalpa a a tha tha a a ni. ni. E tha e tiraw. Chuan kan Lalpa kha tunge kha? I hria em kan Lalpa kha? Lalpa chu Pathian a ni lo. Aw Pathian chu tunge kha? Kan Lalpa leh Pathian min chhandamtu thi a tho leh chatuana nung reng Immanuel kan hnena Pathian awm reng kan tana tha em em chu Lal Isua Krista. Isua Krista kha kan Lalpa a ni tih kha i hria tiraw? Umm. Isu ka hmangaih che. Ka tana i that avangin i ti ngai em? Umm. Isua chu kan Lalpa leh kan Pathian chhandamtu, amah chu awm tawh a, awm mek a, lo la awm tura hmuh thei loh Pathian engkim chunga thuneitu lalna leh thuneina khawvel zawng zawnga roreltu lu ber ama ringtute tana Pathian nih zak lo mi rethei mi bawrhsawmte tan pawh Pathian nih zak lo. Chuvangin misualte tana hmangaih a min zawng chhuaktu kan Lalpa Isua Krista kha Isua Krista tih kan sawi chuan maw amah chu mihring leh Pathian a ni tih kan sawina a a tel nghal aw. Pathian chu mihringah a lo kal a, Kolosa bungthumna thu-ah chuan, aw, Kolosa ziakah chuan, Pathian chu taksa neiin a awm reng si a, a tih ang khan, kan Pathian chu taksa neiin leilungah a rawn kal a. Filipi bung hnihnaah, Ani chu Pathian meuh mah ni se, Pathian anga awm chu thlahlel rualah a ruat lo va, mihringte ang chauhin a lo piang a. Bawi angin a rawn insiam a, thu awi thi thi khawp rauh a thu zawmin a rawn a ti a maw? Chu chu kan Pathian Lal Isua Krista min hmangaih a, sual bawi atang ta te min tlan chhuak a min chhan chhuak turin a van Lal thutthleng kalsanin lei Bethlehemah Lo piangin Nu Mari chu Nu Mari kawh pum chhung a rawn hawh a maw? Chuanin ani chu mihring na hre thei, rilṭam thei mihring dinhmun a rawn luah ta maw? Chuanin ani chuan tlanna hna mi rawn thawh sak ta a, kan sual zawng zawng mi rawn phur sakin an chhedawng kraws ah khan kan tan a lo tuar ta a. Chu chu Pathian kan tana a thatna lanna a nih chu maw? Umm. Chuvangin a a ropui em em a maw? Isua Krista chu min hmangaihtu Pathian chu Isua Krista a ni a, Isua Krista chu Pathian a ni bawk a ni maw? Amah chu awm tawh a, lo la awm awm mek a, awm tawh a, lo la awm tur a. Pathian nung, chatuana kan tana nung reng Pathian a ni a. Lalpa kan tih chuan Isua Krista chu kan Lalpa leh Chhandamtu atan kan pawm a, kan rin tawh chuan Isua Krista chu kan Lalpa leh kan Pathian neichhun a ni a. Chuvangin kan tawngtai a nih pawn ama hnenah chuan kan tawngtai thin ang maw? I tawngtai khan engtin nge tu hnenah nge i dil thin? Pathian. Aw, Pathian chu tunge? Isu Krista. Umm. Aw, Lalpa, ka Lalpa leh ka Pathian Isua Krista. Min hmangaih avangin ka tana i thatna avangin a va ropui em, ka va han lawm em, kei misual nung tlak lo te mal min sawm a, kan tan i nunna te min hlan a, chatuan nunna kan lo neih theihna tan kan thih ai min thih sak a, nangin min nun sak a, kan nunna zawng zawng chu nangin min vawn him sak tawh avangin kan lawm em em e. Tiin Pathian kan fak thin dawn a ni. Zai leh ang aw. Ka tan Lalpa a tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Zai rawh le. Ka kawng te te chu tluang ka kawng te chu tluang lo mahse. Hei hi ka hre min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Chuvangin kan tan Pathian hi a tha em em a, chuvangin amah avangin vankhua leh tui kan lo ni tawh a, kan fel vang ni lovin, kan that vang pawh ni lovin, kan thianghlim vang, kan thianghlimna avang ni lovin, ama min hmangaihna zawk avang chuanin vankhua leh tuiah min siam a maw? Chuvangin a hmangaih ramah chuan, a hmangaihna ramah chuan min hruai lut a, vawiin niah chuan Pathian fate kan ni tawh a, chuvangin engtin nge hei ka chhiar ang aw, Philippi chhinchhiah rawh aw. Philippi bung hnihna atang hian ka sawi ang aw, ka chhiar ang aw. Ngaithla rawh aw. Umm. Philippi bung hnih atang chang khat atangin ka chhiar ang aw. Chutichuan Krista a tanpuina reng reng te, hmangaih thlamuan reng reng te, thlarau pawlna reng reng te, lainatna te, khawngaihna reng reng te a awm chuan, Rilru hmun khata awmin, hmangaihna hmun khat neiin, inthurual a, rilru hmun khata awmin, Ka lawmna ti famkim rawh u, elhrelna leh inngaihhlut avanga engmah ti lovin mitinin inngaitlawm takin mahni aiin midang tha zawkah ruat theuh rawh se. Mahni ta Mahni ta mai en lovin midang ta pawh en theuh zawk rawh u. He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahniah awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlahlel hleih theihah a ruat lo va, mihringte anga lo piangin bawi anga insiam bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a, tin mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hiala thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a a thihna ngei chu. Chumi avang chuan Isua hmingin mitin vana mite, leia mite, lei hnuaia mite nen an chingchhit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu Lal a ni tiin lei tinrengin an puan nan Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawnga hming chungnung ber a pe ta a. Chutichuan ka duh tak te u, thu in zawm fo ang khan ka awm chauha thawk lovin, Tunah ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u. Ama lawm zawng atan tih tum tur leh tih tum tur leh beih tura nangmahni a thawktu chu Pathian a ni si a, a ti ni maw? Philippi bunghnihna kha lo lo chhiar thin rawh aw. Chuvangin, Pathian chu Pa a ni a, Fapa a ni a, Thlarau Thianghlim a ni a, ani chu Mi hran ni lovin Pathian nihna a ni a, nang pawh i nihna chu i eng nge i ruat dika nau i ni bawk a, chuan ngam dingpui i ni bawk. Maw? Chutiang chuan mi hran i ni lo maw? Pathian chu Pa a ni a, Fapa a ni a, Fapa nih hming a putna chu mihring ang chauhin, mihringte ang chauha a lo kalna khan Fapa nihna dinhmun a rawn luah a. Chu mi Fapa anga a lo kalna khan keini mihring sual a tlu ta te, Pathianin mihring hnenah a phut thianghlimna, inthawina engkim tihfamkim dan hnuaia awm zawng zawng a tihfamkim neih theihna tur khan mi zawng zawng aiawhin a lo kal a. Adama chuan mi zawng zawng an thih ang khan mi pakhat Avangin khawvelah sualna mi zawng zawng an thih si chuan mi pakhat felna avang bawkin mi zawng zawng tih nunin an awm ang tih ziak ang khan mi pakhat Adama avanga mi zawng zawng kan lo thih tawh si chuan mi mi pakhat Isua Krista felna avangin mi zawng zawng tih nunin kan awm leh ta a. Chu chu chutianga tih nuna mi pakhat avanga khawvel sualna in a luah khat a, mi zawng zawng kan lo thih tawh avangin mi pakhat felna avang bawka tih nuna kan awm thei nan mihring te chu misual mi bawlhhlawh te kan nih avangin dan hnuaiah Pathian chu a lalthutthleng kalsanin Pathian meuh mah ni se mihring te ang chauha lo piangin dan hnuaia awm tawh Dan hnuaia tling zo tawh lo ho zawng zawng a khul chhuak a, a tlan chhuah a, a chhan chhuak theihna turin mihringte ang chauhin a lo piang a, bawi dinhmun a lo luah a, thi khawp rauh a thu zawmin chu pakhat felna avang chuan mi zawng zawng tih nunin kan awm ta a ni tih Isua Krista chanchin tha ringtu hretu Hria a awi a, ring a, pawmtu kan lo nih chuan chhandam kan ni dawn a ni. Chuvangin amah ringtu te kan ni a, chumi amah ringtu kan nihna chhechhamna atan chuan Lalpa Isua Krista hminga baptisma kan chan chuan chu chuan enge a entir? Lalpa Isua Krista chu ka aiawhtu a ni a, Ka Lalpa leh min chhandamtu, ka tana chatuana nung reng Pathian min hmangaihtu a ni tih kan lo awi a, kan lo pawm a, Ama hminga chhechhamna baptisma thuthlung kan lo lak kha Amah kan rinna entirna, lantirna a ni a. Chuvang chuanin Isua Krista ringtu, awitu te kan lo nih avangin Pathian dang kan nei tawh lo va, Isua Krista chu ka Lalpa leh ka Chhandamtu a ni tih kan lo awi a, kan lo pawm tawh a nih chuan Isua Krista chu ka Pathian, Pathian awmchhun, Mihring a lo kal, a ni chu Pa a ni a, Thlarau Thianghlim, aw Fapa a ni a, Thlarau Thianghlim a ni bawk a, Amah chu ka ka Lalpa leh ka Pathian, min chhandamtu, min hmangaihtu awmchhun a ni tih kan lo hriat tawh avangin thihna bawi atang ta te zawng zawng hremhmun kal tur kha min hmangaih avang zawkin Ama anchhia chu mihring angin a lo kal a, Ama anchhia chu a lo phur ta a. Chuvang chuan upa ten kan upa ten an che lawtu chu a ni chungah tla rawh che tih an lo tih ang khan Pathian chuan mihring te chu an chhia a law ta a. Chuvang chuan ama an chhia chu Pathianin min hmangaihna avangin ama an chhia chu ama kovah ama chungah a lo innghat tawh a. Chuvangin Ka kan sual zawng zawng chu ama kovah innghatin ama anchhia chu sut letna turin anchhe sut letna turin amah chuan a lo tuar a, tuartu Messiah a lo kal a, chu chu kan hmaa mihrang ringtu hmasa ten an lo hmuh avangin ka sual zawng zawng aman min tlak sak te an lo ti a maw? Chuanin I nu kha a lo tawng reng a, mi a ti buai thin ka thusawi aw. Chuanin i ama chunga in belin A phur Kalvaria nghatin a tuarin a tlan zo ta. Aw hmangaihna va mak em ti chu ka hla ni se la tih hla pawh an lo phuah a kan sak ta a nih chu maw. Chuvangin hmangaihna mak a ni ta a ni. Min hmangaihna avangin ama kovah ama anchhia zawng zawng chu sut let, anchhe sut let turin Pathian chu mihringah a lo kal a. Ama anchhia chu rawn sut letin ama kovah, ama chungah ama kovah a rawn nghat ta a ni. Chu chu kan Lalpa leh kan Pathian Isua Krista chatuana nung reng thi a tho leh awm awm tawh a. Awm mek a, lo la awm tura kan Pathian, Alpha leh Omega, a bul leh a tawp a ni. Chu mi chu chu Pathian min hmangaihna avang chuan, umm, Saliang aw, ka tan Lalpa a tha a ni tih kha aw. Umm, i inring em? Umm. Ka tan Lalpa a tha a ni. Min zaipui rawh. Aw, Ka ka tan tan, ka tan, a ni. ka tan, ka tan Lalpa a tha a ni. Aw, ka tan a tha a ni. Ka kawngte tluangin lang lo mahse hei hi ka pe reng Min min enkawl kawl thin min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Nangmah in hasa teh min zaipui lova. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka Ka kawng pum te thlawnin lo mahse mahse hei hi ka che reng min enkawl thin min hmangaihtu em Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Chuvangin min hmangaihna avangin amah anchhia zawng zawng Edena Pathian anchhia mihringte a kan lo dawn tawh, mihringte chunga Pathian anchhia kan lo phur tawh kha A che sut let ama an chhia min sut let sak leh theihna turin a van lalthutthleng kalsanin lei Bethlehem-ah a lo piang a. Vanah angelte zingah a che sut letna turin mi an zawng a an hmu lo va, leiah an zawng a an hmu lo va, lei hnuaiah an zawng leh an hmu lo va. Chuvangin an che lawhtu chu ani chunga tla rawh se. Tih ang khanin ama anchhia phur let a sut leh turin ama anchhia chu ama kovah lo innghatin keini kan tih tel lo khawngaihna, kan tih tel lo hmangaihna, kan tih tel lo malsawmna kan chungah vurin a awm ta a. Min hmangaihtu chuan ama anchhia chu la let lehin ama kovah innghatin a thiamthu pawh sawi lovin miten an chek chawl a. Chuvangin mualpho leh saruakin Kalvari-ah an khai kang a, a nakah feiin an chhun a. Chuvang chuanin chu mihring anchhia, aw Pathian anchhia chu mihringin a dawl zawh theihna turin kan tih theih loh. Van mi hrang, van pasal tha Lal Isua Krista, van atanga chhang nung lo tla Lal Isua Krista, awm renga Pa, a. Kan tana tlanna hnah mi rawn thawh sak tura fapa mihringa lo kal thi a tho leh a, chatuana nung renga thlarauva kan hnena Immanuel kan Immanuel kan hnena Pathian a awm reng theihna turin ama ringtute hnenah thlarauvin tunah hian a awm leh tawh a. Chuvang chuan chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chatuana nung reng kan Lalpa Isua Krista thi a tho leh chatuana nung reng kan tana ama mite tana Pathian nih pawh zak lo kan Lalpa Isua Krista chu. Chatuana kan Pathian Puithiam Lal ber, min tanpuitu, min awmpuitu a ni a. A hnenah chuan lawmthu te sawiin kan mamawh te, kan man kan manganna te thlen a hnenah thlen ila, chu kan Pathian chuan min tanpui turin a kut a ban a tawi lova, a kut a tawi lova, kan mang kan manganna leh kan lungngaihna hre lo turin kan Pathian beng a ngawng lova, kan lungngaihna leh kan harsatna kan mamawh te min hriatsak a min hmuhsak lo turin chu kan Pathian Pa Fapa Thlarau Thianghlim chatuana nung reng kan Lal Isua Krista chu a mit a del bawk lo a ni tih kha i hre reng thin dawn nia aw. Umm zai leh ang chuan kan ti tawp tawh ang aw. Ring deuhin rawn sa rawh, rawn zai rawh. Umm one two three. One two Ka tan ti rawh le. Ka tan Lalpa a tha a ni. Aw ka tan a tha a ni. Ka kawngte tluangin lang lo. Min takpui ta che, min zaipui rawh. Mahse. A bul atangin. Ka tan Lalpa a tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kawngte tluangin lang lo mahse, hei hi ta hre reng min enkawl thin. Min hmangaihtu anin kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. I zai ring lo em mai nangmah in i zai ang. Rawn zai rawh chuan kan ti tawp tawh ang. Umm zai rawh le. Hello. Hello. Oh, zai rawh le. Ka tan Lalpa a ni, oh ka tan a tha a ni. Ka kawng chu tluanin lo lo mahse hei hi ka hre reng min en thin min hmangaihtu a ni kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Mm, amen. Ka duh ve Lalpa. Umm. Children's Day ah umm Pathian zarah dam te a kan awm chuan July to December. July eh July 2 ania. Vawisun hi July date 1 a ni ti July date 7 Date an 1 lo. ania date 1 ania date 7 ah chuan maw Aw. Children's Day a ni ta ang a chumi ah chuan Children's Day present tur chu maw Aw. July, August, September, October, November, December thlaruk fee, i sikul kalna tuition fee kha a phan a rawn offer dawn che ni chu. Umm, lawm um ta lu. Umm. Ima pa ka tarmit mai ding min chhawn rawh. Aw, e i tar i tarmit man tur nen khan ka rawn ti vek ang aw. Umm, Ya, Ima, umm. tarmit an la thei ta lo a ku chu ka nu umm tarmit in chawk ding a nia tia. Umm. Awle, umm. Awle, chuan kan in ba bai nan ah apa kha engtin nge i tih ang? Apa Pathianin malsawm che rawh se. Amen. Nang pawh Pathianin malsawm zel che rawh se. Bye bye. Bye bye.